chibai leve kule Amanda-i chu apa fanu nei chun anyangin apa chuan aduatin amanga ema apa chu mi HAUSA tang mai anyangin Amanda-i tan chuan aduanga piang mai chu ale saka Amanda in kapa hi kadu min le ro ati to chuan engma sui buai lovin ale sangal zela chutiang chu ani wang chuan mi te chuan Amanda-i chu van nei anti in opo anot thin viawa Amanda-i po chuan mi van nei tak ni in an she thin jeng ani an in ro pui le lian tak maya chuan chia hlo engemaw zat an neya chumi te chuan in chung le Amanda-i chu ne so takin anin kola Amanda-i chu chikula po fai takin akal thina a fai ni satlia mai lova a uniform te chu amana tawin a phe khongi se a chuak thar ber je labuna engma chu re tak an bel ngai lova a thar ani zung zel thina ni apa ina le sak smartphone man tau tak mai chu sikula chuan apai thin boka a phone man te chu atau ema bag man tau le changkang tak mai chu ak thin boka chutiang khopa anun chu anom saka wang chuan azirlai pui haude po chuan ama chu luklo ena enin an nga changa then kha chuan an lo thik ve boka sikula han thleng te po chu an lo en le ngoi mai thina then khat ero chuan engtin nge hetiang ema an hausak thele engtin nge chuman lak lu bik le ti ten an lo ngai twa ve thin bokani Amanda-i pa Mr. Johnson chu mi HAUSA tak mai anyangin ama po chu thomhno man tau tak nen zaum takin englai mai po chuan a in chei deuh thlap reng mai thina sum tam tak ane wang chuan mi za akain akal to na china chuan mi te chuan engma seilo ma se athu an oin an lo za em ngal tup mai thina amala chuan asum chu achuangin mathe bera aneya har zanna amale fanu in engpo tok se sumhang chuan chinfel atum zel thin bokani Amanda-i chu afanu nei chun ani wang chuan aduatin ahmangai hle maya amamo engkim amamo chau nilovin athil du engkim mai chu nei tir zel chu atum ber ani a Amanda in kapa phone thar kaduni ati to chuan ole nei tua in ngai ro tia lo chuin engma se buai lovin ale sakle ngal mai thina Amanda in kapa bek thar kadule to ni ati po chuan ole nei tua in ngai ro alo dile mai thina asui ange chuan Amanda in thille adile angen reng chuan engma se buai lovin ale sangal zela chu Amanda-i po chuan asya chian ema wangin engemaw changa apa thille handil te po chuan apa in engma asui ma hau chuan alo nui ngal thina achan chu athil du chu apa chuan ale nge dun ti asya loksa to wangani nikha chu Amanda-i chuan an sikula hanthlen chuan kada changa chua vele achiano chuan gate bula chuan ama chu alo nga ka Amanda yelo mu vele chuan Amanda iPhone 13 lo ti na lo zota Amanda chuan o kapan he na kadila min le ani ti na lo changa achiano chuan isue piang hi ale ngal zel tak chem ni ti alo zo chuan Amanda chuan o ti reng mai kapan he na thileng po le ka dil do reng chu kapa chuan le du anga in ngai ro ti in min shil china azuang nge chuan min le nge thin bukani ati a an chian don chuan an nui don ta ho khok maya anui za thlak em wangbo ani shan lova Amanda-i pa in Amanda-i thil soyang piang mai engma soi boy lova ale zel mai chu thil makle oi har sa hial jok ani wang chuan an nui azadu nani apa ne na changa athil du le ngena piang te ol sam taka ani the zel wang chuan Amanda-i chu mi chapo le indu invai vung tak mai alawni ta a grasa te po chuan zirlai dang te thataka an thuta zirtir du ten an zirtir na te uluk taka an ngai thlak lai chuan Amanda-i ero chu du da taka lo thukwal velin phone te alo en le mai thina atira chuan zirtir du te chuan an lo shelok lova engemaw chen hnuah chuan an zirtir du pakhat chuan Amanda-i nun dang chu asheta a nikha chu Amanda-i nena chuan Amanda zirtir na ka pek lai chi in khatiang khan du da takin elo thutu rani lo
midang ti ang khan thatakin thu ve ro a han ti chuan Amanda-i chuan an zirtir tu chu thamlo ti hria takalo en chungin hetia ka thuthian nuam ka ti ni alo ti olzam eta an zirtir tu no chuan Amanda kabiak che chu ishelavim ni thu tharo a han ti le po chuan Amanda-i chuan ka hria ma se hetia thuthi ka du ni alo ti le tlata an zirtir tu chu han chana le ngai poimo na chete ma ani reng lo mai ni class alak zo nuwa chuan an zirtir tu nu chu office a lutin Amanda-i ba chu a kolta a thinrim em wangpo ani shan lova Amanda-i chu le khathiam thei tak mai ani ma se chutiang ang zel anun dan moi chu a shelo chho zel ani chuan ama tan ala thalo don ani ti a hria chu wang chuan siam that ala ni thela chuan a siam that the be sein apa chu ti pui atumani chunhulama chuan Mr. Johnson apu chu aron thleng ve ta zirtir tu nu chu muturin office a chuan aron lu ta lau thong mel apulawa achi a hek lawa puisa dang tak ane wang chuan thilengkim mai chu aching fel le thenge dona angaya zirtir tu nu chuan Mr. Johnson FANU hi le khathiam thei tak mai ani ma che anu chang hi a hlau mek ni eng ka hria ni tuna hian nangmanian chang rualin ami sia thalote hi kan siam thale the ka be se ni a han ti chuan Mr. Johnson a chuan ngoi ringin ai te changin a wallet chu arum phor chuaka zirtir tu no chuan ngoi te min chi thiam te Mr. Johnson poisa chung chang kan soi lawani FANU hi alano panga lekha athiam the em boka ma se tuna ami sia le anong chang hi chu tha ka ti chia lawani a han ti po chuan Mr. Johnson a chuan poisa chu mutirin FANU hi alano panga ami sia chu ala siam tha chun chom ve mayang ti ringo ta soin office chu a chwa santa Amanda-i chuan ponlama chuan apa chu alo nga ka apa office atanga alo kal chuak alo mo po chuan engma alo jot lem lawa apa chuan a poisa mangin thilengkim chu aching fel le vek tura alo nga ya chuwang chuan ani po chu atha alo wang le hle maya apa nen chuan kara chuan thurutin apa chuan icha em ti in ala zo chuya Amanda-i chuan o ka thalum kapa mania be ka audio ka se kha ila sha em tiro vale ti ang han ti chuan apa chuan o de reng mai leitu anga in ngai ro alo ti ol sam le ta chutiang ange chuan Amanda-i bek leitur chuan molam chu apan pui le ta ni Amanda-i pa akal chuan nuwa chuan zirtir tu nu chu ngoi ringin office a chuan engemaw chen chu a handing ringa Amanda-i pa undan chu makati em FANU nung chang thalo lai te siam that po tum lawa poisa manga an zirtir tu te tilung oi zel atumai chu poi ati in FANU chu a in kol thadon lawani te a hria FANU in a thil duwa soya piang te soi buai lawa poisa manga ale sak zel mai chu a mangai na alantir na anga Mr. Johnson a chuan ain ngai lain FANU laka pa ani na nga amo phurna te chu a hlem lawani te reng ain she chi lawani chu Mr. Johnson an thil a hriat mai poi tak mai chu ni in a hriat lo kar chuan FANU Amanda-i chuan nung chang moi lo tak mai chu alo nei chho zela apa in a duat awanga a thil du piang mai te olzam taka a lei zel thina wang te anin chunga ni che lal FANU ang mai a chei bol ani wang chuan mi kara bo chuan umdana athiam talawa ama chu ain ngai hlu in mi zong chuan ama chu an za tura te angaya chu ba ka midang din mun sha thiam na anei talawa chung kha chu azir lai pui me cheno pang pakhat chuan anot bu pakhat chu holo kalau ti la Amanda-i chuan ama po chu en lovin enga tan ngei ti in alo zota me cheno pang chuan nimina khan sikul ka kalawa nimina innur la kha kopi ka duni a han ti chuan Amanda-i chuan kathil reng hi midang ten an ho ve karem ti lawani buaina le har sanna ine ne chuan kapa chuan chin fil theilo engma ani hleinem kapa kan shil mai do nem ni alo ti chu me cheno pang chuan Amanda-i thil soyom zia chu a she thiam lovin soile tur po a she to lawa Amanda-i chuan
chu tiang chuan apa chu a chuangin apa chuan poisa mangin thil engkim chu a chingfel thei vek tura angai zel tu mai ani chulkar towa chuan amandai chu a thian te pahnih nin shopping mall lian tak maya chuan an kala chu shopping mall chu a changkangin thil engkim mai chu uluk taka remfel thlap ani a dor chung an hanu chuan dor ngak tu pakhat chuan amandai nena chuan champui theina che kaneyem alo ti a amandai chuan enpu enlovin akal pela chanpo achang mi alawa bek man tau tak tak mai an lo tlar than mai chu vapanin bek pakhat chu alata a bek lak chu atau em awang chuan a thian te pahnih chuan mak an lo tilutuka amanda kha chu atau ma ama deulo mo an lo ti chuan amandai chuan engatan ma lo ngai chu kapa in lei thelo ani hleinem alo ti ol sam eta dor ngak tu chuan thil dang te ile en du em ti in hoi hom taka alo zole po chuan amandai chuan enga tinge min lo ti boy rem mai le zo na ka zo chem ni alo ti le maka dor ngak tu chu lo thin rim du chuang lovin amandai te na chuan champui che katum mai ania ti in hoi hom takin alo soile ta ma se amandai chuan min champui du che in kangen reng reng chem ni alo ti le zela ama chuan in thla na le siom ti na engma nei lo ma se a chian te pahnih chuan nuam lo an lo ti in an lo in thla em do maya amanda du to ti ani hi chu kal san mai ti an han ti po chuan amanda chuan enga mo he dora hian thil eng po du ane ni chuan kapa in min le sang mai do na chuwang chuan alo boy ve vak na tur a lawani kapa he na he ka do ni ka ti to chuan kapa chuan nei tu anga in ngai ro atile mai do na lom ti in chapo takin alo soya a thian te chu an nui ve maya ma che an ru chu anwam chia to lawani kar khat alo liam le nuwa chuan ni khat chu amanda e thunna bula chu mei cheno pang pakhat chuan amandai dokana chuan atui botol chu ti tluin tui chu abota in thlasung tangmai in kati palani ti asoin dokan chu hanchu fai ngal chu atuma amandai chu athuna chang chuan joimu anga thau chuakin chu mei cheno pang in thlasun hmel tangmai chu a ena iti tak tak mo a hanti chuan mei cheno pang chuan kati luan ni mia lawani ati dek deka amandai chuan botol chu lai in avai mai chuan a lei bota vek maya chuada chuan tuitam tak chu alwang ta mei cheno pang chu azakin a in thlasung em midang zong chuan moi jengin alo en thapa mei cheno pang chuan kati palani a hanti le po chuan amandai chuan iti palani le ni lo kasoi hleinem ani le iti palpo chu lo ni tate reng se kati pal iti wang rimot kha an thileng kim hi a thale vek don chuangem ni tuna hiang ka dokan hi a hu to lom ani lo po in engkim chengfel tu chuan kapa ka kaumai donim ni ti in chapo takin aba chungchang te chu aron choi chuak le ta chuti la chuan an cherti tunu chu class a chuan aron luta thilom jate aron sha chuan amandai bula chuan alo kala amandai chuan athil ti wang chuan in thiam lo na le an cherti tunu po chu zana chete ma alo la nei le chuang lawa chuta chuan an cherti tunu chu principal nena chuan kalin chu thil chu a report ta ti chuan principal chuan mi sarjon chuna chu kolin office a chuan thil soipui du anei thu soin kal turin angen ta ni mi sarjon chuna po chu a local vele maya principal bula ron thlen chuan principal chuan ifanu dan hi a tha ka telawa a han ti dek deka mi sarjon chuna chuan no pang maya ala ni lom ha alo tele ngala principal chuan ni isoi dike no pang mai chu ala ni nge lom ma se no pang te ni si in midang te ti shom te midang hwai chia te mi za lo te a ching tran der do ni hi chuwang chuan tuna chuan ama veng him lawa anun hi chiam that itum zo ka ngai ani a han ti le po chuan mi sarjon chuna chuan a fan fel lo na chu ala pom do chuang lawa no pang te chuan ti chual an nei fo thin reng ani alo ti le chala principal chuan ma se Mr. Johnson chutiang chu ani mot lawani ifanu mi sia hi siam thatangai
tuna hi chuan engma izir tir lavani hi atile ta a Mr. Johnson a chuan ngoi te principal he thili chu kan soi fel the mai ka be se ani tia soin ai te chu azena a wallet chu a han phor le ta a chumi nuwa chuan pona ka chuakin Amanda chu pona chuan apa chu ngakin alo thua a phone chu lo khoin alo ni vur maya apa lo chuak alo mu po chuan engma azon lawa apa chuan local role I ho tuang ati chuan apa chu ngoi ringin alo chui ve maya thil dik lau ti thin ma se ani chuan shem atok ve ngai lawa apa chuan poisa manga a har san na chin fel sak je lawang chuan tuna bo chuan a buani te chu chin fel ani le ta a alo ngai ve le ngal mi ani kara an thut fel nuwa chuan an pa fa chuan enge mo chen chu an han ngoi don ve ren ru na Amanda chuan kapa vo in chu mo la kal ka do le do ni ati chuan apa chuan tuna hiang mo ha alo ti a Amanda chuan oni e tuna ka du ni bek man to deu mai ka mule tu a chu ka le du ni ati a apa chuan voina kher hianim ni a han ti chuan Amanda chuan oni e kapa tuna hiang ka le du ni ani lau chuan mi ten min lo le khal palang ati a apa chuan ole te reng mai inei tua in ngai mai ro alo tile ta a ti chuan an pa fa chuan mo lampan chuan anin khal le ta a fanu ina dule a o zong piang mai te ale sak zel wang chuan Mr. Johnson a chuan pathata ka ama chu in ngain a fanu ta na amo phurna len zo viau anga an nga ya ma se a she swal le dera chuan a fanu chu kong dik lo zo tir zelin a to ba chuan mual phona a thlen do na ni ti reng a shelawani a hausang na le a poisa chuan a fanu po chu a thil ti zwala ka chang chuan a ti film zel tura angaya ma se a poisa le ama chuan vencen lo chin le ti the lo chin an la nei ngei do na chu a she reng lawa tuna chuan Amanda chu an hausang na chuang tu mi chapo le invai vung midang te hnuai cha ching tak ani do wang chuan me de chuan an hausang na wang chuan ama chu an za in an ngai sang to lawa sikula te po chuan nung lama chang chuan me de chuan zoi te in a chan chin an zoi sep wa a thian ti anga alo zoi ve chin a kiang om reng chin mi pahnih te po chu ani na taka chuan a thian thatak tak an ni lawa a thil nei le a sum le wang chawa a kianga chuan om ve chau an ni joka chu Amanda chuan a shelawa a shelau tak nge a haidera enga tan ma angai do lau ti ero shian ani lawani ni kha chu Mr. Johnson a chu party lian tham tak maya chuan somni in chuta chuan chumdong hausa tak mai te mi poimo tak tele milar dam tak an local khom do na Mr. Johnson a chuan a fanu nei chun adwan le amanga em Amanda chu arwa chuan a shwai telve a Amanda chu ana the ang bera in chein ama alo indu ve hlar bok nen khoi thiang lo ang mai hi ani a party na tur hmana chuan apa nen chuan an han lu don ta a atira chuan thileng kim chu apa ngai veka jimoi nem dam mai chu an lo play a nu pakhat upato lam za tak mai chu Amanda nen chuan anin tuk ta a chuno chuan Amanda chu lo bia in chebaile nula alo ti chuan Amanda chuan en pu en lovin hankal pel mai chu atuma chuno chuan lo au chui le in mami ka biak chikha ishelavim ni han ti le chuan Amanda chuan o kashia e ti ringotin alo changa chuno chuan mami khatiang khamidang te chandan tur ani emni han ti le po chuan Amanda chuan ngai ne ti sia taka ma chu lo ni chungin kanin bia ti po ka she hlei ne mole alo ti le da ya anbul nai velami te chuan anim bia na te chu lo sia in Amanda chu makti takin an lo ena Amanda in za lo le tham lo zet maya abia nu za tak mai chuan Amanda ni na chuan nula ila shelo po anima na chungkam cha hi awi lawasin chuan hoi hom na hi ati mek la chuan Amanda chuan lo ni so pa in chu poisa a le the ani engma le the lo ka nei hlei nem alo ti ta a
anung chang moi lo le atung chal tlai tak mai te wang chuan mi te chuan ama chu social media lama te timwal pho an lo cha ka theng khat chuan camera alo la in an lo reporta chu Amanda chuan a shelawa siabo ni te reng che engatan ma angai le chuangin ajin omlawani tunruma hi chuan mi sarjon sunatan lo injin na man a omlawa mi te chu tong chuak lo turin alo khap man che lawa social media chuan muntin renga an post dara mi te chuan a fanu Amanda in nuza tang mai za lo taka atung khumte apa poisa chuan engkim chingfel theiveka ngaya apa poisa achuang mai te chu mak an ti ziali an dem ziate an soina sa tahlom mai ani mi sarjon suna po chuan chu a phone atang chuan ama nge in alo moba ka a mel shami tang tak chuan ama chu an ron kola theng khat chuan message an ron thona enge ni thilom zia hi ti in zona tam tak mi sang hne na changin adong ta a theng khat chuan ifanu in kol chalawani immo phurnai hlen lawani ti tin ama chu an ron dema tunruma he chuan mi sarjon suna chuan a poisa mangin amwal phona chu a thup thei to lawa timwal phowin an lo ta ni Amandai po chuan a video lo viral le mi ten comment an pek dan sang te chu a phone atang chuan lo muin alo chiar ve ka mitam zo chuan ama chu an dema a chan chin chu thalo tak takin an soi boi hloma ma che Amandai chuan shi ti na ala ne chuang lawa a chan chin thalo tak taka soi tu te chunga ero chuan a thin rimin alung oi lo hle ni apa chuan a pindan kongka chu ron kekin Amandai chuan lo lu ro alo te de muka apa chu Amandai pindana chuan valutin engemo chen chu soitur shelawin a han ngoi renga Amandai la chuan soitur alo shebik lawa social media lama a chanchin moi lo taka ala rawang chuan han zana le ti ngoi na nei lem lo ma se lem chuan a anuam lo ve deu thawani hun engemo chen an pa fa chuan an han ngoi dun ren nu in mi sarjon suna chuan a fanu hne na chuan vo in lama khan party na khan engthil nge thlenga ti in azota Amandai chuan nu pakhat khan min bia a ti chuan ka du danin kalau chang tamai ani ti in apa chu ashila mi sarjon suna chuan tuna chuan social media lama a thalo chu min na sa takin kan lar me kani ati a Amandai chuan kashialum alo ti a apa chuan zak takin min siamani ati a an pa fa chuan an han ngoi dun le ren ro na engemo chen hnuwa chuan mi sarjon suna chuan ma se I cheta veka lawin ngai lola keman ka chingfel le vek mayang lungai lawang che ti dana mayang ati a chu nidanga po ati fo thin dan ani renga Amanda-i ti swale amezia thalo te chu siam thatum lovin abuaina te chu aman chinfel sakzel atuma chuan tun hun hi ashwai thleng ta ni afanu pindana changa kal chwale mai atumla chuan Amandai chu khuma chang chuan lo tho chuakin aba chu alo awa kapa heng zong hi abul tum tu chu nangma ini zo kani poisa hian thilengkim alei thein achingfel thevek tura ingaya thilengkima poisa imathe a kati swal po siam thatum lovin poisa manga chinfel zel ituma kadu ka soya piang te min le sak zel awang hian pa thatak inia in ngaya ma se mo kapa thil tam tak min le sak to a hi chuan nangma hi katan ipoi mo in ihluzo ka sin poisa I ai o thir zel ituma ithil min le sak te hi kadu lovin kalom law anilawa ma se kapa heng thil min le sak zong a hi chuan nangma kha kadu in kamomo zok che sin ti in mi tui la chungin aron soi chuak ta a chutiang thil chu englai ma in Amandai chuan ala soi ngai lawa apa nge po chuan chutiang thil chu ala ngai tu ngai reng lawani mi sarjon suna chuan afanu hne na chuan engma soi tur a shelawa zoi muangin Amandai pindana chang chuan akal chuak ta a Amandai pindana chuan rimoi engma a in play lawa are hian are lok maya in chunga po chuan chia lo ho te chung na thokin te suaw ma se are thuap ni ber mai hian asia a
tuna chuan ati diklo ti a in che chuang tu a ma che a fanu hne na chuan soimai tur a shelavani Amanda-i po chu a khuma chuan ngoi ringa thu in a phone po chu a khoilava a sira chuan a da a ama kha chuan a phone chu minute nga tal po khoilavin a thei ngai lava a khoi reng ringota tunjuma ero hi chuan a phone chu khoi chang na po anei lava ma se a domna tan ti in miten social media lama a video anti lar chu a han en nun le ta a tunjuma hi chuan ama za enang kha ani dolava ariru chu a sheumin zana le in thiam lo na nasatak avoi khanna tan alo nei ve ta ni Mr. Johnson apo chu in hnuai lama chuan chukla in thut khom na bin dan zau tang maya chuan ama chuan a thu a ai ngai tua na sata maya a fanu ina a thil se zong zong te chu engma kha do da lova thu dik tak vek ani ti a sia a fanu tan adwa piang ale saka wang khan pachatak mo phurna hlen zau takanga alawin ngai china ma se alo ni reng lawani ti tuna chuan chiang takin a sheta a fanu chuan a hni na changa ama mo dik tak zok chu thil tam tak ale sak ringot ne lavin akianga hunman tama ama kong leya ti puite nung changmoi zirtir te chu ani chu kani ti tuna a she chuak ve ta chawani reife rilu sheum taka ai ngai twa hnuwa chuan in chunglama bok chuan chhole in Amanda-i pindan kongka chu a han kek le ta a Amanda-i chuan zoide hian lo lut ro alo ti a Mr. Johnson a chu pindan chunga chuan lutin a fanu bula chuan a han dinga an pa fa chuan engemaw chen chu an ngoi dun le taringa tunma chung kha chuan poisa tam tak ani wang chuan Mr. Johnson a chuan mithil ti theile ne tu ni vek mai anga alawin nga china tuna ero he chuan a fanu laka chuan mo phurna hlen zo lo tak pa ani ti an sha chwa ta ka wang chuan chapo tur a lova soimai tur po a shelava Amanda-i hne na chuan kan ti dun thengem ati ta a Amanda-i chuan alo buringota Mr. Johnson a chuan tunjuma he chuan puisa chungchang le thil thadak tak kale sak tur chungchang che ka soidon lova pa le fanukara ti na angeng kan ti dun mai dun ani ati le ta a Amanda-i chuan apa chu a han en chuan ama chuan danglam na a omani ti a mutheya tuna chuan a puisa chapa hui em tu engke ma chuan tu kha ani to lawani ti a sia a aba hne na chuan lo thu ve ta che ti in asom ta a Mr. Johnson a chu Amanda-i kyanga han thut ve le chuan Amanda-i chuan kapa ke hi lano pang viau anga min nga yem a han ti chuan apa chuan o de reng mai alo ti a Amanda-i chuan nilo kapa tuna chuan no pang chia kani to lawani tuna chuan thil engkim she thiam rual kani ve tu a no pang te kani lai changin kapa ani na taka chuan ka kyanga hun I hmang tam man ngai lova tlaya ni se ilo ko hma ve thei deuh tongem ka ti po in o ti in min ti ama ma se tlaya lo ni a ilo ho har em a nangma ilo ho lo wangin toi se kalom tur zong thil engemoni eron thona atira chuan kanui ve maya ma se khang thilai kha chuan nangma kanga yin ka thlahlel zok che sin kano panzwa deuh lai kha chuan tlaya ilo ho hun de kha ka nga hlel thin em awangin tlaya khan kong khar bula kalo chang thin che a ma se ilo thlen tlai thin em awang khan ka be dunga tuna phe chuan kong khar bula po kalo ngak tu ngai lo che ni a chan chu ilo ho ma ngai chuang lawa tlai to taka cheu ina ilo ho thina wangin ka be dung to ni atita a Mr. Johnson a chuan ka fanu ni isoi de kan ni ka thiam lau ve kan ni khonga yen min ngai damang che poisa a thil tam takale che wang khan pa thadak nia kalawi nga ya ma che kalaw she swale derani poisa hian thil danga le itana po thil engkim le thein ka ai o zo vek tura kalanga thina I thil du piang kale sak che khan ka hmangai na kalantir na anga kanga ya ikyanga hun hmang tam thelo mai ila khami awang khan ka mo phurna ka hlen zo ta veka kalanga thina ni ka ti palani tuna chuan itan pa thadak ni ka tum tonge ativeta a tuna
tunah chuan an pa fa chuan an dik lo na ti in mu chuak ve ve in zirlai thatak maya an lo zir chuak ta a mi char zon chuna chuan tunah chuan a poisa a fanu du chung le e chung a le sak rungu chu a fanu dan chuan thil thaber le a mo phurna a hlen dan thaber ani to lawani ti sia in a fanu dan chuan a hun tam jok pe ka pa thatak ni chu a tum to hle ni chuta tang chuan mi char zon chuna chu in siam rem ve in an ha thona lama chuan a ru zong chung pek vek atum to lawa a chung ko tan a fanu dan chuan hun nei ve zel chu atum ta a tlaya po in lama chuan tlai taka a hong to ngai bik lawa an pa fa chuan anin pu na le anin lai chena te alo thata deu dewa amandai po chu chikul lama le khoi huna po ni se mi chapo le mi hnoi cha ching tak ani to ngai lo bukani he thon thu ngai nom tak mai changa no le pa ten kan jer chwa tur chu kan fa de dan ti a thanin ngai taka na kan thola hian kan fa ti hi mal le khu har takin an lo om reng the ni ti kan sia thar anga yin ka sia a an ma hun dura dan ti a poisa tho chwa te poisa khol te kan thanin ngai em lai hian kan sia lo karin kan fa de non zo ki kan lo chan pal mayang ti a lo mani thil reng a che to siam thale tum chu a har sa in a khir to thin chu wang chuan an la chian ma an non te kan la chan ma hian pathian thunin an tan the top chhoila pathian lama bu an non kan shwai the lai ber chu an no pan la hi ani a chu wang chuan in thla da lovin kan the top I chwa tlang zelang u ole tuna chuan pathian thu tiang hlim ilang ngai thlaliang u rong khwami te ne na tir ko pola le khat thon bung rian na chang somni pali na le ni nga na thu hi kan chia range be se na in ani chandamin kan omni nima sela mu thei reng be se na hi be se na anilove mi in a mu thei reng chu enga tinge ala be se thin kan mu lo chu kan be se ero chuan kan nga fan thin ani tunari chuan tu man e chwa hi kan mitin kan hulawa kan kutin kan khoi thei hek lo ma se a di kan sia a anung di kan thin lunga kan sia ni chumi kan sia na wang chuan ama kan be se ya ring tu de chu e chuang ngak tu le be se tu te kan ni thewa kan ni tinuna po hian har sana le mang anna kan tu lai te kan hlim lai le kan lom lai te po in e chwa hi kan mu theya an ma a runin la lo ma se anu renga a renga ne te sia in ama i ngak fan zelang u